Lalramruata Darlawn khua cheng chuan July ni 18 2022 khan an khua atanga KM sarih vela hla dil tur a laih laiin Fit sawma thukah Pathian lem lungphun ni awm tak a lai chhuak a. He milim hi fit thum leh inches ruk a sei, fit khat leh inches kua zau niin an sawi a, quintal hnih vel a rit a ni. A chheh vel pawh milem dang hmuh tur a awm em tiin an lai nghal bawk a ni. He milim hlui tawh tak hi a nihna dik tak chu hriat a la ni lo va. Chutih rualin Mizoram Gorkha Mandir Committee leh tual chhung Hindu te chuan Hindu Pathian nu Kali Devi a nih thu an sawi a. Amaherawhchu historian leh archaeologist hrang hrang te chuan he milim hi Hindu milim niin an ngai a. Hindu Pathian ang chi milim hlui hmuh chhuah a nih tak avang hian Kristian tamna state ah hian thil tun hmain enge lo thleng tawh tih hriat chian leh zual duhna nasa tak a awm phah bawk a ni. Awle pasal nei tur ang maiin he nu hi inchei mahse pasal nei tur dang te nen chuan a danglam hle mai. A chhan chu Sama Bindu hian midang tumah a nei dawn lova, amah leh amah a innei dawn a ni. Miten mak tak maiin min en thin, thil sual ka ti ang maiin tiin a sawi a. He mahni leh mahni inneihna hi thla hmasa khan India inneih dan kalphung mawi tak hmangin an kalpui a, zan khat chhunga internet khawvel luahtu a ni a. Indian zingah hetiang thil ti hmasa ber a ni bawk. Bindu chuan a inneih hma thla thum kal ta khan Netflix show Annie with Annie hmeichhe naupang nu leh pa nei lo, a naupang laia tih duhdahna tur chhuak chanchin a en hnuah hetiang ngaihtuahna hi a rawn siam chhuak niin a sawi a. Nula nih ka duh a, nupui nih chu ka duh lo ni, a ti a ni. A tawpah chuan June ni riat khan amah leh amah innei turin thutlukna a siam ta a ni. Chumi hnuah chuan he kum 24 mi hian mi tuh tih hriat ngai lote hnen atangin a thil tih tur hi an duh loh hle thu an sawi a hre chho tan a. Mahse, ani chuan tuna ka thil tih tur aia hlimawm hi ka hre lo thung a ni, a ti. A inneih ni chu a nuna ni chhinchhiah tlak ber a nih thu a sawi a. Darthlalangah ka in en a, ka inngaihtuah nasa hle a, keimah nupui tan chuan keimah hi ka tha ber a ni, a ti a ni. Mahni inneihna chungchanga thil tha ber chu inneih hnuah hian thil tam tak a danglam ve lem lo va, midang pawmpuina te, midang mitmei te ven a ngai ve lo va, kan kawppui te an insawn kual a ngaih avangin hmun dang dangah kan insawn kual ve zel a ngai bawk hek lo va. Keimah chauh ka inngaihtuah thei ni tiin a sawi ni. Amah leh mah tih loh chu tumahin hmangaihna nasa zawk an pe thei lo a ni tiin a sawi bawk a. Bindu hi India hnam nunphung tuna inthlak danglam chak tak mek kara hmeichhe danglam tak pakhat chu a ni ve hrim hrim a ni. Bindu hian a naupan laiin hun khirh tak lo tawk tawh a, mipat hmeichhiatna lamah khawih chhiat a lo ni tawh bawk a. Hemi avang hian mipat hmeichhiatna lampang hawi tawh phawt chu a huat hian a hua, a hun tawn a hriat chhuah tir leh zel thu sawiin chutiang lam rimnama inhnamhnawih chu a duh tawh ngai loh thu a sawi tel a ni. Chu chuan a rilru khawih khaw lovin mahni leh mahni inneih mai duhna pawh hi a hring ta nia ngai an tam hle bawk a ni. I hmel a mawi he a sen ka hai lo ve, zun in zut vel mahse ka tan chuan e.